Welcome to AMA official YouTube channel. DAWVAN kai bung som nile pangana Ziaktu Lusei Palian tu edriala pa punte Pasaltha kap moi chuan khalam thu ka zong soi chuak talot lang teng u tuna zong chongpui po him ti kan theta tuna kan zongin melma kan siam tamdon tina ni ta kan Pasaltha po kha engtia khang wal zo zai khan venge monile khongel chalrenga kha ahantia tlangwal ho chu rang takin ahan en kwal ngala chalrenga te ko ngale sang lian chu chung tlangwal ho zinga chuan anum ta reng lo mai tlangwal ho chuan chalrenga te an tel velo thu anan soi chuan walu paro to ka chuan ani chu anti tur dik tak anti ni chu tuna china chuan kan khowal te lam hoya silai in ti pok le ni chuan kan mel ma te jinga kan share to nge yang cheu ti in athu chu khu moi du ta bi khau lawa bul tak chuan ada lui ve nga tani Pasaltha zama nga chuan ani chuan kholam i pan phot te ong miang mun lui lam ani ngein ka ria kan chuak a fu thei te lo ni hi lo nen kan thlen phot ngai ni hi adi chuak ve ta tuma han tong zui anom ta lo tlangwa lo anin mel shek sheka amma chu ding ta hloya kholam pan chuan a pen ta chu vele tlangwa lo po chuan an zui ngala sebo khaw lama tanga in bat liam chawin chawa thlo kong an zoa an thlen har lo to pangle te konga chuan a una pa chu a han chul that thata a liam tor chu a murang hle mai an ner soka thutam in zona chi ala ni lo sang lian ala chuan chik zet thian alo mil ran boka thu zo tur anga ve ta le mai warung li lam chu chak takin an pan tlang ta kha chen an zon le an mu chak em bem an mu ta thula du thalin an la soi thei mai si lo warung lui an thlen chuan te konga an sum zo ta lo sanga enge thilom zian reng renga heng Pasaltha rol kara ka mu dai chule makkawa hantingai ve tu khuate ngen reng renga kan thil toni amak tel tel mai chongpui chu khuyang e om ring tak chuna hanti chuaka Pasaltha piang thanga te hopo an la pen zela warung lui an kai tan ta Pasaltha ram lina chuan lalfa pa chongpui te kiang kan thleng trepe chuta chuan thuphung chu in soi mai donem ni aron ti chuan ngoi ringin an pen zui ta aril ru aman mo vele ti chu alang ngal mai renga chuti rol chuan lalfa pa ti a sang an ko ta mai chu te konga le sang le chuan an hre thiam lo le mai zona an nga ta tel tel mai chu ni chuti rolin an kiang kalte melma an ni lo ti an siang ve tran ta an thla angam le to ni are tak an kal ta lo chongpui lo thu chun muta te konga chuan a trum khat mu na nia chuan tam tak a ngei to ti chu alang ma se a mel chu a tha ti a thei mai renga sang lian ero chuan an lal fanu a mu chu a thin rimin aril ron hle thunga ni Pasaltha te le tlangwal te chuan sanga an mel thapa Pasaltha piang thanga chuan lalfa pa i ro nei dan kan ngak renge o man mo hausu kan ram wala nge kanom tonia chachun barmu mal kan omlova kan nei ang angkha han the khom teu a han ti chuaka sang ko nga chu chongpui bula chuan a thu phei ngal zata dim tak chuan asam nok ne mai chu a han chul mam saka aril ru chu hriat mai thei ni lo ma se a thin rim ru hle ti zong a hriat thei ni Pasaltha lam hoi pa chuan pum no por ma sak chu a thawiawang man mo vut vut a tul to lem love min ngai sakna hian kalom hle mai khot chungero thlen har tum loila a thang min lo ngai to hle ang ti karing lam kal ti turanam chuan a thawiaw ta veang a han ti chuaka Pasaltha ho po an butang ngata
tlangwa lam la chu lal papa tiam ni chak theu anang hial ani chu chu mu chuan sang rian chuan makala ti fana sang kunga chu han melin usang thilom zia han soi to la mule he kan hoi hai re mai don ne ti in amil tarana chu ta sang kunga chuan chongpuya mu dan te sang rian nen anin thena tanga mun lui lam panin a chan dan te chu muang changin hrilta mun lui lam la chuan chu chun an lo boi puya tlai viau to ma selal fa pa te hi an ngai tu emani sang kunga chuan han chun zom zelin mun lui lal chu apani thu te chu a soi kai ta te konga po ameng be kok kok the sang rian la abang bik lo sangan atul chin a soi zo nu chuan chu chun chu tlem theu an bar ta chong pui po chuan tlem bar ve a alo om pui tu te khan satui hang an lo tul to boka tuna zong a mel vai re po azia tan ta sang kunga atana ain huam thui zia chu amua thin lung lomna akhatina thoni a hlim veng venga chuti rol chuan anu ngai to ve hle to a ma se chin hria anom nge ring chu chuan tlem chuan a om atinom te devani anin pe nu chuan mun hlui pasal thaten lo nena chin sil tur tlang walan tira kho chung lam an pan vele ta thunga Lusei voktal hunani chuan kel khum khole zol sanglam point kho chung an dai ru tanta an ma chin sil tur tlang wal ten kal to a tin si zawle dar zol lam salte po an kai thleng ta bok nen kho chung chu ari khian ari hel hel maile pasal thate chuan lalin lam an pan tangala lal sai to na po alo lim hle mai dar zole si zawwalte an kai hole chu in chuana thamani to reng ani silai phung som chuang lai lalina a han lut le chu upa ho po an ke hui to mai ni lal sai to na chuan pasal thate chu lo lom ngal watin in mong kha han hung remula khoi nge kan pasal thate chhol hali domanga ye han tilung lunga vaibel han beng le mol mol pa chuan khaile in chin chu han soi teu le hei dar zol lami an lo in rol ve reng reng am di muang le ring taksi chuan han ti chuak ta pasal tha kap moi chuan pasal tha zamanga a han milia ani chuan lo thiam takin a o chu a han thian ma sa lalpa thilmak takani kham rang lal fa pa te po upa ji ka te in lama anom me karin anni ka khu kan dar zole si zaw pasal tha te khan an lo hual le ta lalfanu chapin an lo kai dai mai chu ni in an no chu thiam takin kan pasal tha te khan an han chui ta in sem tarin kan hual le ta lalfanu chantuma be kan ni mel malam nem po kan hek viau mai kham rang lal fa pa te kan chan lain chongpui sang kunga te khan mun him lama an lo kalpui man ta sairil ngopia mol lian ram khani chulai hmuna chuan mun hlui lam po an ron in rol ve a maktakin sang kunga chu an ron pui tlat mai ni sang kunga mithi to kan ngai kha alo thaphiana kan lom le bokani ti in thu a han choria lal sai to na chu rang taka ron hoi chuakin chongpui le sang kunga chu khoyang in om tak ti in pasal tha te lam chu a han mel ta pasal tha zamanga chuan lal sut pui lam chu amel veng venga ni don tak mo khatia sang kunga aron lan ta ka khan thuphung aron soya chulai mun chu mol lian kan ti mong lam thingri ram ne na kanin nek na khani sang kungan thuphung a soi zo ma chuan kan kham rang la fa pa khan a thal a tha ta mai sia mun lui lam khan sang avengin an tol pui ta chong pui him thu kan semhan samani a han ti chuaka lalin chunga chuan khuawang aron kaltai moti mai tur hian an ngoi ta thap mai le lal chuan a vaibel fo pa chuan alam zonga silai po chuan ain sa seng ta ni mo chongpui him ti kan ria tho chu veng hoye kan sanga bula zong adam ge yang lal ruma pasal tha te kenga sanga atalut nol mai chu awamak vele che hiao han soita ka chuan lal ruma le sang kung hi in anariau an in ka ria mel ngai mel wang pa chuna han ti chuak ta
chu vele upa dang te ron tong chuakin ma an lak dan tur chu an soi zui tang hala tuna song tlangwal man an nga ta hle maya silai fungla an kol hnem an tring mit mek te chung chang an ngai to chun zom ta chong pui chung chang thu zong lalin kan lo ngai to mai nge ati ta ka wangin an soi zui ta lem lova upa ji ka chuan lalpa hei an lal te hena an tlana tur del kilin thu thlen mai hi au thaviau lo mo kan salam po khata e ke tlan therom chuan tan mai se ka ti ni a han ti chuaka kel khum lam hian tringmit an nga hle to a buan mun lam la an lo shreng mek bok si lal sai to na chuan kan pasal tha te ngai dan po hi han lai la mole an zara tringmit the kan ni sia tu ma in sum lovin i han soi tlang te ung miang kan pasal tha te po in le tram lu tuk bik long chumo a han tia chu vele pasal tha kap moi chuan tram la la ve a lalpa in thutluk na kha kan pom vek mai muang fan re chuna han tia upa ho po an lo bungat ngat mai midang po chuan an ngai dan an han soi no hloma a thenin bon mun chena meiwa pa chantir an du thung rong mum an le har ta viau maya lal sai to na po chuan bon mun lal thenga chimi ala du miau mai bok si ato pa zong tlangwal ta kota pek ati thluta voini thlenga an mel ma te hi tringmit an ni wangotin an lama tang an ni thein ring lovani atuk lama mel ma an man te lu chu an khai ngein arin om pasal tha kap moi chu akwa aruak to nen aril ruwa an thu khel lai om hle thei meu lo han chua san ngot chiran si lo sang ku ngamol aril ruwa achama te ko ngatin an tin ta chu in nga mozong tak chuan alom hle ani mun lui lampo thut mor ar khwan nu chuan kho chung an dai ru ta lal in lam an panding ngal nala tlangwal lam kal te khan chin an lo sil to lal rumale opa te po an lo thu thap to mai chongpui mel me enga an han mu chu an khongai vele mai pasal tha piang thanga chuan an chan chin akipa ko in la nena chuan han thlen ta lal ruma po abungat ngat mai kel khum lam chu an vatimak deu bok pe mole lal fanu kol tu zok in nilaya thal han thla mai chule hei ka fa pa in ron roi ho hi kalom hle mai in pum aruak lu tu ka nge zanria zuk par fel photula ti in pasal tha te chu a han mel kola pasal tha piang thanga te po an trin ta lal chuan tlanga pa chu tir chuakin bol pu chu rang takin alam tir ta hala chongpui chu angai to ve ve bani a mel dang la tuk ta chu khonga ya ara om tir ta hal boka sang ko nga chumelin kha i thian tha te em di kan khowal te mo kalo thiroka a han tia zona chang che kalo shelok lo ni ti pa chuan afa pa chu han mela upa ho ero ti ti dang an lo vor dai to thunga sang ko nga chuan te ko nga chumelin hei ka unau pa chal renga ni te kong ti in kan ko mai thin hei sang lena ka unau pa thaw ni a han ti chuaka laru ma chuan a thlek dun wangwanga zo zui chak mel tak chuan a omna ma se upa ho lam anom ve vek si wangin angoi tari zoka lal in zong chome tui om khom na ni boka te ko nga te cholak athange mai sanga lal fa pa alo ni reng mai chu mak an lati hle maya anom chhozel dan tur po an shabik lo hle ni chu ero mun lui lal hovin an la re rang chu zanria an bar hun chu leng hon hun an hial to a chongpui po arom tui hang a hop leta mun lui lalu chuan ati thahle a lalfanu sai lo vila chu chongpui bula atap ta rota upa in lengte an tin felta chuta lalruma chuan afa pa sang kunga hanmel pa chuan sanga heng te hi engtia I unau te ngani minham sil chiang tele chongpui te nena in chin tur po hi soi ho anga ye ke ni lam la pol ku turin kanin po cha ta nangai to si a han ti chuak ta sang kunga chuan mun lui lal ruma apa ni ta chu amela ni e te kong nan hian
kan Lusei dan chuan ni khata piang ve ve kan nia kan pian ni hi kapa thang hema boral ni ani boka te ko nga hi apa zalya nia Pasaltha zalya ti in an soi thin ani chu min khai chuak tu le tun hun ka thlen theina na min pui tu ni te ko nga nu hi kanu hliri nia kanu nu te nen kanu hliri nu te nen kan no pan lai chuan kan ne kop thina ni ma se mak takin kanu hliri te chu anin thenta an pem bo ta dai maya kam hu tangai lo kan fa le zol ta ni ber mai heta sang li na hi siang pui walania bon mun khoin an runa an khwa an hal khan min zui ta ni chong pui po hi siang pui lal fan ni siang pui kho hian kel khum khwa an bel ta khan ya chong pui hi keman khodaya muturanga soin bon mun Pasaltha tenan bom chuaka hei tuna kan chan chuak ta ni tin a toy theyang ber chona han soita lal chung ko chuan an lo ngai tha thap maya lal nu phei chuan han soi tur po a ve lo hian ani mei che in rona tur ani lo ve boka lal ruma chuan ani tak chumale ngoi tak ro han cham damula chong pui hi kan dale te tenga ka fa pan du pui tan chuan kala be molang lal chung lina ka kanin ma fo to sin male bon mun lam che dan zet chu a khwa khi kalan chimit molang male a han ti chuak ta chuti lai chon te ko nga chuan lalpa tuna zong bon mun kho hian tlangwal ti tham an nei to lo an ma hun po athim ve hle nge yang an Pasaltha te po tuna chuan tringmit ni in kel khum khwa shenga anda to ni an mang ve karing aron ti chuak ve ta laruma chuan o han thian khur chuan ani tak chumale zo pui zong ache dan hi amak thin emani khatia siang pui an noi khan an ron thleng ve don mo kan tia kan Pasaltha te po warung ri kaya khwan anom far taka sin mole tuna zong thla mong de hoye kel khum lal tan chuan una phobalak acha kom hle ta veang ti teu in chaweng tin ani po thawthura sang liam po bol puin aron ti fai to boka a unaw tin an chuan zolbuk lam an panta zolbuk an thleng chu tlangwal ho an lo ngoi diaka lalfa pa a thlen thlak ve wang ani ma na le ama khan sang kong hi liam ne khot sunga zon lu khania zolbuk akai ta bik lavani te ko nga chuan boro kom dan chu a thiam le a sanga chu ngok deuh sala tlangwal ho te po chuan an lo ngai chang ve reng khani sanga chuan khai hei khwal bon tur kan nei hmole o ti zang khai tum tak chuan han ti choka chumi nu chuan ming lekin te ko nga te po anin buan fiam ta tin chhuna ma thui tak an lo kal hlom den lalfa pa te chu alai luma an mutna an kian ta an puan po an the chuak ve ta hloma classic lai ani wangin mei chu an vur ta hloya an muta hloma sang ko nga chuan muthil har sa ti hle mai akong chu a boy tel talina ria mun luilam hi han bel ta se ata zong anuam nge yang amai ro chu anu tan a rom hle don ti a re thiama chuti rolin chongpuin angai tuin kham ranglal fa pa adu lo wanga tun hun thleng ta ni sia ani nen an ka ri mun hlui tang lo chuan chin fel har sale don ti thleng chuan angai tu phak bokani te ko ngale sang le na an nar kuk kuk to po chuan ala in leta akong shwa chen tu sapui te thleng chuan angai tu chuak ta chin har sa ti tel mai zanlai ar khon po chuan sanghare pang mai alandi zan hun hi zong na le hliam te hian zual hun an chhuwa thina lungphu san ane moti mai tur chuan an phu ve et mai thira ni sanga po a hliam chuan a tur ve ta alet mai ni khowar ma chuan eng tin emo amu hil ve ta sama zin kho alo war muk chuan kel khom walte an phur hle mai an ni ai ma hian siang puilama tang ron pem te an phur to zok ani kel khom lal sai to na chuan an tlangwal man zong te tlangwal ne na pe ni chu tak chu ni thinlung na mek te le mel ma ku tura chung te chan to tan chuan hun tha ani miau sia
tuk thuan bar zo chuan lalmola tlangwa lo an din khom ta murmaya milulak chem niin milulak chem an keng fara Pasaltha thang zula chuan an hma ka hret siang hle mai engemaw tak ti atumta anaw te fui sau sawa dar zole si zaw lampo a fui ve boka Pasaltha sat ki mapon thi chan ne thil ti chu atumta kel khum wal te chuan khur chemola an melma tlangwal man te chu an kai thlata Pasaltha kap moile walu paro to ka chuan an clear liam ta an nilami khot chunga an lo don ani Pasaltha thang zola chu zam lo tak hian akala ramril chin an thlengta tia chuan a khu chuak takaka chu vela tingmit chunga pen mek bon mun le vong puilam tlangwal te chu thei angin an che chuak ta in ring rangin kalma se puara omek te an che tak phuta chuan kel khum walampo an tril ve haka silai po ho chuan rang takin an ti puak zwing hala ni ma se mel malam Pasaltha te an che ve na sale thomai Pasaltha sat ki ma aron tal chuak thei ta lau mai abula tangwal pakhat chu atlo lir ngal topa chempui a chuta midang ho tlumek te phorna cha sakal mulmula silai la chu apok zwing hal durdura tlangwal engemaw za chu tho chuak tur anom to lo chuti rolin leya dam nia top nai ti hriin thei top tak mek mawin an che chuak ve zata poi ti nei to lo te ma chon hi zong a shaumin chet phim ko ri angai ber thirani kel khum tlangwal po an che boi ve hle mai mel malam Pasaltha te an thi tha an tal tak tak mai chu an sa hle to ni heti la hian kholama Pasaltha ten silai a han pu tak dana an ngai thak chuan ngai thata hek lo le khur chemwal mong lampan chuan rang takin an tlan ve tang hal hloma Pasaltha zamanga po aman mo kher mai silai so sa tlan puin tlangwal engemaw zatin an zui ve ngal boka Pasaltha thang zula chuan tlangwal sepui sari kai tok vel chu atlan pui theita mun ral mong an thlen ma chuan hliam nei chung chuan chak takin an tlan ve ta zela Pasaltha thang zula hian anaka milulak chem hliam atura ma sena ti mela pu hau lo tlangwal ho chu atlan pui thoi thoi mai khani kel khum walu pa chu a hoi kwal roya mel malam engemaw zat an tlan chuak te mu chuan a zakin aril ruana hle mai melma tal chuak ve thela ho chu khoser wal te chuan an khong thlumial mel mai boka ari khian ari mi ami mai ni Pasaltha zama gale anaw te po chuan ma mun zoloma takin khur chemwal an pana mau lo tlukhang te chu an palpuak pop pop to mai ni an man mole tilang mom da po tinglawa silai po tana mun an thlengta melma tlangwal the sen na lo tlute an khowal lo tlute an thir zuya por hloi chuan Pasaltha sat ki mate tan lam akoka ama po chuan hliamna tak atur nge nge ni Pasaltha zama nga chuan thanga tlangwal se pui som kai thei zat nen kan tlangwal liam tur te lo boi pui ula melma tlan cheta te kan zui ngal nge ti le tlan rwal ngala tlangwal ho chuan an ring takin an zui ve ngal thui boka heti la hian Pasaltha kap moile anaw ten khur chemwal anon pan ve mek boka an thom hriat ka angai that thlak bik vak lo chu ni tuma an la tok lo te chuan an ngai ati thalo zual viau bok nen Pasaltha zama nga choding leka nu thar amela an mi te anin then sang tlatani heng honi ril bu khun ngangani Pasaltha tam tak po hi du than an siam swalpha an che che viau thin in bum theina le lo in chan le theina ni miau maya a tu te zok hi chan che zok an ni changa fo thin nu tam na lam zok zo in anaw te chu atlan pui le tanghal zata an man mo in anin ring to hle ani lo fing thum vel an tlan no chuan Pasaltha zama nga chu ding leka Pasaltha hriat na tha tak nei chuan an ma a hlaomin amuak ren ti a re theita chuta in ring zetin anaw te pen puya an ma rom lam chu thirta chuti lai tak chuan an nunglam atang zok chuan mel maram chu an ron ri chok ta phut mai arang taka in herin an silai chu an ti puak ta loma
mase mel malam tlangwal te po thi tha tang ani bok nen Pasaltha zamanga te che ta ti boi ve hle mai Pasaltha zamanga chuan silai ati po zo vele milulak chem nen chuan han ti tur maya mase anin nei chil ta bok nen an ri tambial bial mai le kel khum tlangwalam la an zam lo me malam wala thimai tur thawani ti shein an chena ve hle tho mai thir chang in khakri le mehring taksa sa fu ti riat takri chu chulai mun lo tu chu ni ta apol moi turin mihring na tur thom chuan chulai mun chu alu khat ve mek boka hun rei angai lo kher mai mel malam tu atlem jok an ni bok nen Pasaltha zamang le naute chuan an chimit kimta anin noi lai khan Pasaltha zamang chu a hoi kwal viam na mase mel malam shroi tu Pasaltha mumia lo mai chu makati hle maya khoilam nge an tlan ti chu chui zui angai le don ta ni Pasaltha kap moi le naute hu chuan khur chemol mong an ron thleng ve ta Pasaltha zamang ate liam lo na lama chuan an liam ta thunga chuti maya an mi man te an tlan chuak thei chu kel khum kholam an mo lek lek ani chuti rolin chokapuar an mi man te an hlui kha an mo tel boka ma shroi tu Pasaltha kap moi le walu paro to ka chu an ding ta lau man hai ti chu sil than an ngai lo kher mai chuti lai tak chuan mel malam Pasaltha te an ron che chuak ve ta mel malamin silai an kol ve po so na man hek lo le tin phung ki kha an chu sak man bik tat lawani silai hi rang taka so har le thin renga englai ma phim kona lam chiangai lo Pasaltha kap moi chuan hol rokin silai ati pokzia walu paro toka ton hriat nga tak chuan tlangwa lo thu han pengal thoi boka mel malam an phai ta hok mai le silai zen rim le khu chuan chulai mun chu alu khat mep mepa pachang rum thom chuan alu khat mup mup boka zol sang ma sang te ari khian an ringal rap rap mai an tam ne boka an chimi tharbik lo chuti rol chuan liam nei po anom ve nol thawani Pasaltha kap moi chu rang takin a hoi kol ngala mel malam Pasaltha le anu pathin fa pa bauta man kunga mu zo ta lat lo Pasaltha zamanga telamin an tong tur angaya tlem chon aril ru ati sang khai lui te dewa man kunga khazong khoya ma a hai haw lawang sanganu chunga athil ti kha walu paro to ka hian ilhara ti hle maya chuti rolin Pasaltha kap moi hian melma ani tapoka alu lak me tum ru hle khani kan man kunga kha kam mu haw lo kati atuk sam zialamana nor shep ka du velen ring deu tak chuan walu paro to ka chuan han tia Pasaltha kap moi chuan khai bidagin an tong e turanga yang an Pasaltha te ka mu bi khaw lo mai ato zinga la khan Pasaltha shroi tu ni tur pakhat chau ka mu Pasaltha tak tak pathum lai kha anomen kresi titeu kan liam do lo na lam isu chhouteu an ti choka walu paro to ka chuan tlangwa lo chu an mi tha te rong an nu khom tira mel malam ani se an rong chunga tal zangai na an lan tir ve thin sia phim khur tak chuan an le tranta tlangwa lo chuan mel malam lu chu lak an han tum dewa ma se Pasaltha kap moi chuan an samjel kha hlepula atok mai ti wang chuan mel malam samjel chu an hlep nuala an lu vun lo hlep tel pol po anom hial ni zin fi ma chuan mun hlui la ru ma chuan au pa thang huna chu a kautira zau do lama chuan an ti ti ta lo ru ma hian upa thang huna hi ring hlea tin tun din mun a thlen theina na englai pa pui thin tu ni ti chu ra chiang hle ni lo ru ma chuan saza kham pang thir wang wang pa chuan kel khum lama hian palai na tho ngai kan tim lal chung li na fanu kan kol miang mai sia kan fa pa hian aron throi thleng ta sa sa atana in huam na kha an kara thil ti chiang tu ni an khodin mun la kan ravek boka ngoi chu hun ani tat lovin ka hria ni a han ti chuak ta upa thang huna po bu ve ngata thil ti om takani ti hre thiam lal ru ma mel pa chuan
lalpa chong pui hi kan nawatan hian nula satli ani lo ti zong kan hrialom ke mange kel khum kholam pan chuan ka kalange are han rial chi ni lo mel malam lian anin nor lai ngang ania puitu an nei nual boka thukal fu lo om theye lal chung liana om talo chu poi ka te hle mai ani kha zong mi biang biak thiam takania kan thua zirin man le mol ma the se min tiem rem thretak chona han ti chuak ta hetianga engkim angai tua pil thlap thini lalruma hian angai nat pha viau thin reng ani mun hlui lal chuan khalam kha choi thuni se tite chongpui po hi ti pui sim simila in kalna ta na thutang khai apai nualin karinge ahan ti chuaka ti chuan rang takin lalina chuan an lu dun tangala sangkunga chuan kel khum ramlam chu a thir vungvunga chuti lai tak chuan te konga chuan adara ron vonin kan lakir le khopang handam fella kham rangal fa papo kan keu nge donia titeu lalin lam ipan to te u tin vai bel nung lo chu an fo ve khuka sang dina chuan kan kir le hun puin pui tham takin kan kir donia nge lalfa pa nung zui tu te kan ni don to khol satliango zogen kalu du to hawlovania aron ti chuak ve khuta sang kungaril rula chu an hau silo ani hian andu ngai tu em to a chongpui hi han tha chau deu se zol sanglama kir thoi adu to hle ni te ko nga chuan tak fe hian sang le na chu aron bel thalea enga nge mo chutiang kalau ngai tu thlen phak lo ni o ani om te ta ke khati taka sangal kong sangin kel khum lam dewa hian sanga hian khodin dil se sangle nang chu tlanga winianga ke oro upamin kani thungang titeu lalin lama ikir thoi tiangu aron ti chuak ve ngal jata mun hlui khonura tui choi ho chu te ko nga chuan athlir le ang vungvunga ake jong pui a chui le ta ma se ani hi zongin in soimar hi a thei ve riau maya zol buk chung ka thlir ro ta ka in chui khut chule sang li lati om tok takasin mole ti in aron in phamar le tange nge a ole kha zong kha tun chumata na kanon da theite chu anile ta der mai